Lekha athilin ziakha ziak tu marshal pau tu he thon thungai nom tak hi uluk deuin lo ngai thala atopa hian tunge thiam zawk iti comment lama khan iron soilang ve hrim don nia zingkar kamut tui wang lai tak chuan kan kongkhar hi aron in soi dot maya kanu chuan kongka chuwa hon sakin chuta nusomi alo nia lau thong mel takle ril runa tak ti hriat ngoi hian alo luta atrap ria chuan thilom zia hriat tumin ka thawa kavapan nai thuai mai chuta nusomi chuan Michael i thian pa zeria kha ti ba ka sei theilo atrap talom loma chuta enge nusom zeria chu engkin mo ka hanti chuan rang takin anin lama chuan atlan net le tadai maya keipo chuan ka zui ve mai bok chuta zeria ruma chuan mi hian lo ding thup maya min mu chuan min lo kian deuh sap mai bok chuta zeria ka va mu ve chuan karin phak ba kani kamit tuia tlangal ka thian ka kom ngai deuh chu mai dang bel hian ka va muwa ain o hlumna thui atang chuan alo tla thafel to hi alo ni police pani SI le constable pakhat hian an lo om pui ve boka ti chuan ril runa tak chung chuan zeria tharau chu kan an khum bor mai boka zan lama kan lumena atuka kan William ngal hun le ni te alo kal zela tum khat kamu manga chuan zeria hi lo in lara thian pa engkim mi hria du chuan ka almeira ka diary khavala la engkim mi hre thayang ti in a saizo chuan ara le ngal daya chuta ka han thang har hlol bok ka han ngai tu chuan mu mang mai hi alo ni ma se chiang em loi si man mo takin ka thian pa te in lampanin ka tlan ngal vata nusom ti in kongkhar ka kik dota reivak lo nuwa nusomi chuan min ron hon ngal thuaya engma po soilo chuan zeria room ka pan thuaya a almeira ka hon chuan kamumanga alo se ange khan diary chu ka muta chuta room chu sanin nusomi hena chuan hei ni zan kamumanga ka thian pa ka muwa he diary hi ada na min thila chiar chuak turin min ti ani ka hanti chuan zeria pa pasang te chuan Michael engei soi kha ti amin ron zole ta ka chuan ka thil ton te ka han thil chuan pasang te chungoi vungin chuta heti hian ron tia keipoin iton ang chi ka tonga sin min thil dan chuan ka pa ma ni du thua in that kanilo ti luina manga tha nge kani ti in min thilani ti chuan kan in lampan chuan ka chuak le thuaya zana lo ni chuan khohar ina te kalin ria ero ka riak lem lo achan chu ka thei lo ani ka thian pa ka kangai ema ka riak thei lol lo anu le pa te pon min thathiamin min phut lem lo boka lengkhom kan zo chuan ina ka ho nga la ka in thlak fel thuaya mut pa in ka thian pa diary chu ka keuta ka han chiar chuan a bialnu nen an hun man dan te a hlim thu po alawin ziak nge bok chuta ka keu zela ka ming ngei po alo chuang kul mai ka han keu le nak chuan a bialnu nen ti pal thil thuwa an chet chhul dan te alawin ziaka chuta tanga har satna ato chho dan te nen lam an alawin ziak bok thu pakhat chuan kamit ala in ka han chiar chiang chuan thian pa Michael ka diary i chiar huna chuan ke chu he khovela hian ka om to don lova ka chan chin chu he diary i chiar zo nuwa chau i hre theyang khatia ka bialnu thar nen khan kan leng duna duat po ka duat ka kher em mai boka ram hnuai in pakhata hian kan tom ruwa ka bialnu bula chuan hei kanom na kher chu awa top nok ve ka ti chuan ka bialnu chuan ni e
helai mun hitun ma atanga kan chen na thin ania ma se har sana neu awangin kan chu santa ani hi ti in min changa ke po chuan engma soibel lem lo chuan khuma kan thu du na mi pale mei chia in serial atom na chuan in sum theilo hun nein kan che sual dun ta ani hun te lo kal zela ka bialnu chuan min ron phone a aruak lo thu in min changa ke ka lau thong si ti tamai turin ka han ti chuan adu lo na samai in nei puya min soma ke kala in pe si lo awangin in nei alarem lo thu in ka han chang hala chuta in muang ti in min soma pur lo zet hian ka chuak ngala mun pakhat athlang kham o yania ka bialnu chuan min lo mak renga min lo nui sar bok chuta ka bialnu chuan note hi ang tin nge ni don ifa andia min nei nge turani ati chuan ti tlamai turin ka tia adu lo chuan in thena ka vota hiala chuta ka bialnu chuan ka hmai aron bengin ektin nge kha thil kha isoi thei zawk ni le ti in thap chungin min chum vaka karil ruha nen kanam son dora ka bialnu chu petek phei nokin lungthila chuan tolpalin athlang khama chuan tlazui ta a rang takin ka tlan phei ka awa karil ru buai vek ti ngai na ka shelo ke ma tha nge ni hun te aliam ve zela zan khat chu ka mutui wang lai takin mei che pakhatin note pom chunga min lo thli reng hi ka wa muwa kamit vai moti in kamit ka han noile chuan ka khumbul loka hian an lo om ta reng mai chunu ka han en chiang nak chuan ka bialnu nge chu alo ni anote pompo ka fa ani ka ring ngal chuta zet zong ka lau nge mai aw chuwa ka han tum chu ka o re nga chuak theilo ka khuma chuan che thei to lovin ka mu ta reng mai chu no te chuan amit mudum kal chuan min ena a then thru mai bok lau tak hi ka ni ti thei ka nei lo chuta ka bialnu nge chuan jeri nang hian min thatani ka bula ka soi don che khoya ma min tan chiat chan thei chong lawang ti in na soi zo rual chuan aral ngal dai bok chet son zai po karel thei lo ka lalu tuk kha hemi zana tang hian zan tin na ronin lar thina in ti hlum ve tur ten min nora ani lo chuan ma nge in atha tur thu te min shil thina ni zan tin hian min ti buaya achang le min in siam chiat khuma adu dan danin min sei sakual ani ber hian ka hria ka taksa mun tin mai chu adu thler thura ka chung ten min zo po in ka soi ngam lo ka hlawani ato pa chuan ka beidong lutuk chuan adu ang nge chuan in olum ka tumta a he har satna lakata katal chu the nan ti in du thu ka thlang felta ani kanu le pa ka unaw te chunga ngai dam min lo dil sak don nia o thian pa ka ngai ngotang che pial rala ka lo mo kang che ti in thu an hu chia ta ani ka han chiar zo meu chuan ka ril ru na hle a kha mei che tharawa wang khan ka thian pa nun nei na tor pha mo ti in kain se ru na sa khuwa po alo war ta reng mai ka chung te bula zeria teina ka kallok tur thu ka shila ka shil zo rual chuan ka chuak ngal mai bok anin ka vathlen chuan min lo lom hle chuta nu somi ka biak lok du thu ka soya nu somi pasal tele zeria unaw dang de chuan local khom supa thilom dan te adairia injiak zong ka han soi zo meu chuan anu le a unaw te chu mit tui talo re nganom lo apa nge po abang chuang lo andil ru na ti hria takin an tra zong te chuan an khur der mai pasang te chuan kasil hai alaw deuh nge ni e khai michael kan hnuk no an kai chuak dewa min thre thiam don lia o ati chuan ke po chuan thre thiam takin ka mit tui po ka khap per ve sak thei hiala ka thian pa tor na khan min vona e matin ni ti chuan thilom dan te ka soi zo chuan ka hosan le ta a ole khati zong khatun thum kan story ngai thak thei chuni le phot sila kan channel te min lo like sakin min lo share dar sak le ula he channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak le theu don nia tun tu matan chuan ni lo du tok le photila thon thu dang ngai nom tak nen kan in tong le theu don nia
in zawain hun man nuam vek ule